ka chanela kan lo lom le vek chewa hei boitian in spring onion kan thil siam atel tur kan la dun dona chumi toy te chu karon da tel lo kan ni hi o tumbukor mangin pakora thui ta kan siam dona ni kan mu ang hianin hei tumbukor le kan spring onion laksa kha silfai sa in bola ka da tumbukor hi sinte te in kan lo chanang bakche chan hianin a ol samjok ka tia chu wan chuanin bakche hian karon chan ni tumbukor hi tlema changve deuh hlek to te pokha ka tela ma se chang over ang kha chu ka tel chuang lo ani ti hian tumbukor kan pe tur hmang hianin ei tur tui ta kan siam don ani tumbukor chu kan chan zau to a spring onion kha kan chan ve le a spring onion hi chu sin nu tuk lovin kan chan ve thungang ti hian he spring onion po ka lo chan zau ve le to chuan bol hlo kan pol tur te kan lo polang purun sen bol khat kan telanga purun sen hi pum lian ve deuh hlek pakhat ka hmanga chuan chicken powder kan tel le a chicken powder hi kan nei rem chan lo chuan me ha na man theia chia al tur to ka al le a ai eng fian te chan ve ka tela chuan red chili powder po fian te chan ve kan tel le a pickle masala hi tlem kan tel ve le ang pickle masala hian a rim ati tui du ka tia tikhang kan bol hlo man tur ho kan tel zo hnuwa khanin ngun depin kan hme polang kan du ang to ka kan hme pol hnuwa besan kan telang besan hi measuring cup khat kha ka hmang phota measuring cup khat hi fian te som paru ka ni o measuring cup nei lo tan khan ti hian ka han hme pol le nok nuka ka du a in besan hian ra hne lo deuh hlek awangin a chan ve kan tel le ang fian te riat kan tel le a ti hian ngun devin kan hme pol le ang kan hme pol hnuah hianin tui kan tel le ang tui hi fian te riat hemi measuring cup chan ve hi ka han ti le phota measuring cup chan ve hian ka du ang tokin a hne lo deuh hlek a chu wan chuanin fian te som bor ang vel anyang ka tel o ti hianin kan hme polanga khal lutuk po kha ti chi chuang lova tui hi lei tok thiam kha har lutuk a voi khata khan chu wan chuanin voi khata tam deuh a lei lo khan tian ka ti ang hianin tlem tlemin kan lei anga chuan kan hme pol zel dawn nia ti chuan kan duang to ka lo khal huna khan kan du tok mai dawn nia ti hian hei kan hmuang hianin a khal dan pawh hi a tok vel to a ka du tok to dawn ani hme pol ngun hi angai ve lutuk a bol hlo te kha rual taka kai theinan khan uluk devin kan hmet dawn nia thir bela tel kan chuanga tam ve deuh hlek kan tel chuan hi a lo sathuna kan du ang to ka lianin kan pakora siam tur kha chu ti hian fianin kan suak anga kan thlak zel mai dawn nia gas hi alai hola ka da char char ani o ti hian minute thum vel ka chhuan hnuah khanin gas alai hola da in minute thum vel ka chhuan hnuah khan ka leta ti hian kan leh hnuah pawh hianin minute thum vel bawk kan chuang ve leh dawn ani ti hian hei minute thum vel chu kan lo chuang tling leh ta a hmel lan dan te pawh lo dang lam tawh a a lo sen uk deuh that tawh a kan duh tawk anga kan suak chhuak ang fian awngah hian kan suak chhuak hmasa phota tela fawm lutuk lo nan hetianga tumbukor hmanga eitur siam hi pakora siam hi atui reuh lutuka tumbukor kan pe mai tur hmang khanin eitur thui tak kha he alo siam thei reng maya nidanga chuanin in tumbukor te kha pe mai ravin pakora siam nan hian lo hmang ve chin ula tuin ti ve nge kha ka ring ani kan hmu ang hianin bolhong hmu han har sa le hau tak lutuk kha kan hmang lo boka in lo siam ve theuh dawn nia tuin ti ve nge ka ring ole ka channel min hlut saka min subscribe thu te le ka video min en sak thin thu te zong chong chonga ka lo me me ma thinlung takin lom thu ka soi mol mola min na subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in ti zong ani chuanin khawngei min lo subscribe sak ve ula like le comment te share te pawh min lo pek sak ve dawn nia ka lom viawang ti hianin hei kan pakora siam pawh kan lo siam min tam veka kan hmu ang hianin a hmelan dan pawh mawi em em a a hmelan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani in lo siam ve theuh dawn nia dawra han zawrh tan te pawh hianin zahpui awm lova a tih chi reuh lutuka pakora pangai kan ei ang thin ai pawh hianin thenkhat chuan tui te pawh kha in lo ti zawk mai theia hetiang hian lo siam ve chin ula zum dawn nan te pawh lo hmang ro tuin ti ve nge ka ringa ti chi phianang ole dawn tum video tan chuanin duh tawk leh photela video le peka kan savain eitur tui tak tak te nen kan in hmu leh theuh dawn nia chumi hma zawng chu in savain
ni hman nuam zan hman nuam vek ule.